Pathian thu thianghlim ngaithla ila. Korinth khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pakhatna Bungkua chang 26 hnih sarih i lo ngaithla ang u. Chutichuan tiam chin lam panin ka tlan ngat ngat a ni. Boruak mai hnek lovin mahni ka inhnek zawk thin a. Chuvang chuan ka taksa ka ti chhel a, ka thuhnuaiah ka dah tawh a ni. Chutilo chuan midangte hnena ka tlangaupui hnu pawhin eng emaw tiin keimah ngei hi paihthlakin ka awm dah ang e, tiin Tirhkoh Paula'n Korinth khua mite hnena lehkha a thawnnaah hian a chanchin, a inthunun nasat zia te a tarlang a. Chuvang chuan mahni inthunun loh hi tlak leh theihna a ni tih he Korinth-a a lehkha thawnah hian kan hmu a ni. Tichuan a dang chu kan thusawi tur a zirtein kan chhiar zel turah ngai ta ila. Kan han sawi tak ang khan vawinia ringtute leh mahni inthunun, Kristiante leh mahni inthunun tih hi vawinia kan ngaihtuah ho tur chu a ni a. He thupui kan thlan chhuah chhan hi chu a chiang viauin ka hria a. Tunlai Kristiante kan nun han inthlir vang vang ila, thil tha ti tura kan nun kan tih zalen lo viau lai hian a tha lo lam ti tur hian kan nun hi kan ti zalen viau lawih si laia hi a tlang aupui hi tha in ka hria a. Mi tam takin a kan sawi duh lo thil a ni a, hei thianghlimna chungchang te, inthunun chungchang te a tlangpuiin ih kan sawi tha duh vak lo a ni. A chhan chu mi va khei emaw, mi ah eng emaw tia va ti emaw kha kan ang riau thin a. Heng te avang hian thusawitu tam tak pawh hianin sawi hi an inthlahrung thin a. Amaherawhchu chu kei hi chu ka ah deuh hlek a, chuvang chuanin ih. Ka rilrua ka vei hi chu ka sawi pup zel mai a, chuvang chuan vawinia te pawh kan sawi leh pup mai dawn a ni a, Pathianin a tul angin hna min thawh sak turah ka ngai a. A tlangpuiin tunlai Kristian te hi mahni inthunun kawngah hian kan hrang harh ve nasa tawh hle mai a, tun hma Kristian nun tak tak kan pipute nun kha chu va pha chiah lo mah ila, Tun hnuah hian tlemin ṭan lak kan ching chho leh deuh a, a bik takin ṭhang thar te kan ti teh ang. Keini aia ṭhang thar zual zawk te kan ti teh ang. Keini pawh ṭhang thar tho chu kan ni nan a. Keini aia la ṭhang thar leh zual zawk te tunlaiah hianin Pathian a luh thuk mahni in control an bei nasa em em mai a ni. Chu chuan an nunah par a chhuah mek a, chu par lo chhuah mek chu kan hmu a. Nih ve kan chak thin a ni. Mahse keinin a nih ve kan chak mek laiin mahni inthunun kan zir tel leh thin lo va. Chuvang chuanin vawinia hianin mahni inthunun ringtu kan nih tawh, Pathian nung ringtu kan nih tawh chuan kan nun hi control ngai a ni tih hi kan inhriat a pawimawh em em mai a. Chungte chu kan sawi duh a. Chutih mek lai chuan a tam zawk mah hi kan ni em aw tih thei tur hian I eng nge niang Christian life a cheng tho siin i mahni in control hlutna te, mahni in thunun hlutna te a a tul tihna pawh nei lem lo, a a ngai tih pawh hre lem lo. Aw hetiang ang hi i a tam zawk mah hi kan ni mai theiin ka hria a. I eng nge niang engkim ei thei, engkim hmuam thei, engkim in thei, Aw, kan tam em em mai a ni. Tisa mai a ti hrisel lo ni lovin kan thlarau lam nun a ei chhia a thang thei lo a ni heng hian. Chuvang chuan vawinia hian Pathian be ve reng sia thang thei lo chu chutiang mite chu kan ni. Mahni in control na chang hre lo, mahni in thunun ngai miah lo nun hi maw Pathian be ve reng sia Pathian hlat te an ni. Hei hi kan Bible ah hian a chiang lutuk. I Bible hi kan chhiar chuan maw Zawlnei Isaiah atang khanin Amosa Mika thleng khanin chhiar rawh u. Pathian ina a mite hnena thu a sawi. Pathian hlata awm te. a sawi hi maw? He laia kawngkam a mite kha chu an hla sa hrim hrim. Mahse nge Pathian hnaih a inngai, Pathian biakbuk in a kal ve thin, inkhawm ve thin, sawma pakhat pawh dan anga pe ve thin te kha nia Pathianin sim tura a ngen zawk a chu ni. Tichuan mahni in thunun pawimawhna hi thufingte bung 25 chang 28 ah chuan engtin nge ti tih kha. Mahni rilru thunun zo lo mi chu khawpui chim kulh nei lo ang a ni tih thu kan hmu a. Hetah hian rilru thunun lo emaw, thunun hneh lo emaw a pawizia leh chhiat theihzia, boralna thleng thei kan nun a nih zia hi min hrilh a ni. Chuvang chuan mahni rilru thunun zo lo mi chu khawpui kulh nei lo ang a ni. Defender nei lo tan chuanin goal ven goal chhuah lo kha thei lo hrim hrim a ni tawh aw. Chuvang chuanin hei football te pawh han en ila han khel ila defender an chhiat viau chuanin lehlamah va pet goal teuh mai ila kan lamah khan goal a lut teuh mai a ni. Chuvang chuan defender an awm loh chuan A chak theih lo a ni. Defender kha that a ngai tlat mai a ni. Chuvang chuan vawinia pawh hian kan defender mahni inthununna hi a chak loh chuan, inthununna kan neih loh chuan ringtu nun hi a thang thei lo a ni. Hma sawn thei lo a ni tih hi vawinia ka sawi duh chu a ni. Tin, mahni inthunun pawimawhna em em mai thufingte ziakah tho kan hmu leh a, mahni rilru thunun hneh mite thufingte bung 60 chang 32 ah chuan engtin nge tih? Mi thinnel chu mi chak aiin a tha zawk a, a rilru thunun hneh chu khawpui la tu aiin tiin. A van tha em tiro, mahni rilru hnehtu, mahni inhnehtu chu khawpui latu aiin a tha zawk a ti. Mahni kan nunna ania, mahni kan inhneh hian kan lo chak thin a. Mahni kan inhneh lo, kan inthunun lo hian kan lo chak lo hi a lo ni a. Tin, Lal Isua pawhin chiang taka min zirtir chu maw? Luka bung saw, Luka bung kua chang 23 leh Johana bung 12 hnih rukah te khan kan chhiar chuan amah zui tur hian Lal Isuan engtin nge tih kha Tu pawh mahni hrawm cross, mahni hrawm pawisa lova nitin a cross pawh mui zui lo chu ka mi ni tlak a ni lo, a ti. Helaia Lal Isua mahni hrawm pawisa lo a tih hi ka ngaihtuahna chuanin mahni inthunun loh tihna a ni. Cross chu enge kan tih chuan chinralna a nia. Cross put chu enge kan tih chuan mihring lam chinralna kha a nia. Cross ah chuan mihring lam kan chingral thin a, Lal Isua pawhin mihring mihrinna chu cross ah khan a chingral a ni. Chu cross a chinralna, chu cross chinral nun put zel lo chuan Isua hnung hi a zui thei lo a ni. Chuvang chuan Lal Isuan tu pawh mi zui a duh chuan mahni hrawm pawisa lovin a ti. Mahni hrawm a tih hianin eng nge aniang thil hreawm deuh deuh a tuar huam a va tih lam kha a ni chiap lovin ka hria Lal Isua min zirtirna chuan nitin cross put loh chu maw nitin cross put chu mahni tisa zia mahni mihring zia thunun hi a lo ni mai a. Thlarau dan leh tisa dan chu a inkawkalh tlat avangin chu inkawkalh cross chuan a chin ral lo chuan tisa mi zia chak reng chung si chuan Lal Isua cross hi a lo put thei lo nia. Chuvang chuan Lal Isua cross pu tur chuan mahni tisa mi zia hi lo thunun a ngai a, lo hmeh meh lo hmeh mih a ngai thin. Pathian thuang zela mahni kan inthunun hian nitin a cross hi kan lo pu a lo ni reng mai a. Lal Isua cross put chu chu lo ni reng mai. A tak taka cross va put lam kha ni lo. Lalpa thuang zel zawka i tisa dan i lo hmeh mi a, i tisa chakna i lo hmeh mi a, i mihring zia tha lo tirhko Paulan a sawi kha. Mihring ze hrim hrim hi chu a tha lo va, engvang nge bawhchhiatna fa nih avangin he mihring zia hrim hrim hi chu a tha lo a ni. Pathian pawm tlak lo a ni. Nimahsela chu ze tha lo hneh thei tur chuan anchhadawng Kraws a chin ral a ni a, chu ze tha lo hneh thei tur chuan Pathian Thlarau Thianghlim a silfai ti thianghlim kan lo ni ta. Chuvang chuan Thlarau leh tisa chu a lo indo lo thei ta lo ta. Chu Thlarau leh tisa indona chuan tisa dan a awm apiang ten tisa lam thil te an duh thin a, Thlarau dan a awm apiang ten Thlarau lam thil te an duh thin. Vawinia unaute u, kan pianna hi thlarau lama a nih loh chuan kan duh zawng hi tisa lam thil a ni zel ang. Thlarau apiangte pawhin tisa lam thil an do zel a ngai bawk a ni. Chu chu kan nun khawvela kan indam chhung zawnga indo reng tawh tur thing kawkalh, cross, kan put reng na chhan tur chu a ni. Chuvangin cross kan put loh chuan Mihring lam kan ching ral thei lo va, Kraws kan put hian mihring lam kan lo ching ral a ni a. Chuvang chuan mahni kan inthunun hian Lal Isua Kraws hi kan lo pu mai hi a lo ni. I tisa duh dan, i tisa ngaih dan, i tisa chak zawng, a i mihring mihrinna in a duh zawng tam tak hi a tlangpuiin a tha lo lam vek a ni. Tisa chuan thlarau lam dona lam a duh thin a tih kha kan Bible ah. Chuvangin Lali chuan tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrawm pawisa lovin ni tin a cross puin mi zui rawh se. Cross chu sual chin ral na ni ti rawh u. Cross ah chuan sual a ching ral a ni Lali chuan. Chutiang bawk chuan i nuna sual lo ching ral tur khan Pathian thlarau thianghlim pek i ni tawh a ni. Chuvangin, nitin mahni inthunun, mahni inhneh thei turin nangmah khan chanvo i nei. Pathian mi Pathian mi hriat i lo hnih tawh hnu hian Bible zia hun lai Kohhran chanchin kal zela vawiin ni thlengin thlarau lama mi ropui leh rawngbawlna kawnga mi hlawhtling kan tih te hi mi thatchhia, mi dawng dah te ni lovin Pathian duang zela mahni inthununa mahni inhneh thin, inserhrang thin te hi an ni. Chutiang mite chu nitin Lal Isua Kraws putute an ni. Mahni in thunun thin, Lalpa thuang zela ke pen thin, Lalpa thuang zela tisa thunun thin mite hi nitin mahni hrawm pawisa lo a kraws putute, Pathianin a hman te, a kohhran tana Pathianin a ban rinawm a hun te an ni thin a ni. Khawvelah hian tu te pawhin hlawhtlin nih kan duh thin a ti ro. Nimahsel hlawhtlinna tur tak taka mahni inthunun thei hi chu a tlem zawk kan ni. Kan chenna khawvelah hian mi hlawhtling tak tak an lo chhuak tawh thin a. Tin, kan zingah te pawh an awm teuh ang, keimahni chhe velah te pawh. Chutiang ang mite nun pawh chu han chhui han chhui ila, mahni in control thei. Hei Mizo-ah te pawh mi lar kan neih, a footballer-ah te pawh ni se, S Malsawmtluanga te, tichuan, A mi dang dang te pawh a niang chu. JJ te pawh an inthunun theih rah an seng a ni. An inthunun theihna rah an seng. A ball thiam ngawr ngawrah chuan anni aia thiam Mizote zingah pawh an awm teuh a ni. Mahse discipline an nei hra mahni an invawng a, chu an invawnna chuan vawiin hi a lo hruai thleng ta a ni. Chutiang ang chuan hei khawvelah te pawh mi ropui tak tak an awm thin a. Chutiang zinga mi chu Mount Everest lawn chhuaktu hmasa ber Edmund Hillary kha amah interview tu hnenah a zawhna a chhanna chuan ti hian a chhang a. He tlangchhip lawn chhuak tur hianin eng nge pawimawh ber tiin zawhna an zawt a ni. Chutah Edmund Hillary-ana a chhanna chu he tlangchhip lawn chhuak tura pawimawh ber chu mahni rilru thunun theih hi a ni a ti. He tlangchhip hi ka hneh a ni satliah ngawt lova, he tlangchhip ka lawn hma daih khan keimah hi ka inhneh hmasa zawk a ni a ti. Ringtu nunah pawh chu chiah chu a pawimawh a, mahni inthunun theih hi a pawimawh em em mai a, mahni inthunun thei lo tan ringtu puitling a nih thei lo a ni. Tin, mahni kan inthunun lo chuan Pathian lamah pawh a luh thuk thei lo, kan thlarau lam chan pawh a sang thei lo a ni. Chuvang chuan kan nun hi kan control ve a ngai a ni. Lalpa thlarau duh dana kan nun hi kan control lo chuan Pathian thlarau thianghlim hi keimahni nunah a zalen thei lo a ni. A panina mahni inthunun kawnga entawn tlak tak mai tirhkoh pawl a kan hria a. Kristian nun leh rawngbawlna kawng tinrenga entawn tlak chung chuang ber chu min zirtirtu amah Lal Isua Krista a ni a. Chu Lal Isua Krista chuan a hniaka zui turin min duh a. Philippi bung hnih changa changriat kan chhiar chuan, He rilru Krista Isua awm bawk kha nangmahnia lo awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluk a awm chu thil thlak hlelh hlei theiah a ruat lo va, mihringte anga lo piangin bawi anga a insiam a, ti. Amah leh mah chu a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a, Kraws a thihna ngei chu tih kan hmu a. Tin, Peter lehkha thawn pakhatna bung hnih chang 21 pakhatah pawh, Krista pawh khan a tuarsak cheu avangin hetiang ti tura koh in ni asin, a hniaka inzuina turin a ti a ni. Lal Isua nun leh rawngbawlna te zira entawntu tirhkoh Paula chuan Korinth thawnkhat bung 11 chang khatah, Mi zirtute ni rawh u, kei pawh Krista zirtu ka ni ang khan, tiin a sawi a. Chuvangin Paula nun atang hianin zir tur kan nei a ni. Mi zirtute ni rawh u. Vawinia hian rawngbawltu Kohhran mite hi Pathian nung ring lo tu te hnenah hian mi zirtu te ni ro kan ti ngam em? Kan hnathawhna hmun theuhah hian ring lo mi te ai hian kan that chhe zawk em? Kan zel thel zawk em? Kan rinawm lo fo zawk ti rawh u. A Kristian zawk a hi a rinawm lo zawk a kan tang thin a ni lo mi? A Kristian zawk hi a zel thel zawk a kan tang thin ti rawh u. Tirhkoh Paula'n mi zirtu te ni rawh u a tih lai hian Lal Isua'n mi zuitu, he rilru Krista Isua awm bawk kha nangmahni a lo awm rawh se tih te hi e kan van hlat thin em ti rawh u. Mahni inthunun tum lo hian Pathian rawng hi kan bawl a, sakhaw rawng kan bawl a, kan inkhawm a, thil pek kan pe a, Lalpa ngain thil tenawm a ni. Chuvang chuan Paula'n tiam chin lam panin ka tlan ngat ngat a, boruak mai hnek lovin mahni ka inhnek zawk thin a. Chuvang chuan ka taksa ka tichhel a, ka thuhnuaiah ka dah tawh a ni a ti a van pawimawh em. Isua Krista rawngbawlna entawntu Tirhkoh Paula chuan, Ka taksa ka thuhnuaiah ka dah tawh a ni, a ti. Vawinia hei leh chen Kristian lo ni tawhtute hi i piangthar lo ti ila chuanin min vawm tawlh duh tur khawp te hian Kan inngaihtuah chian hi chu a ngai deuh ka ti. Vawinia keimah ngei pawh hi ka inthlir thin, ka inchhut thin. Pathian nung ringtu, keimah Pathian chu a nung tih ka hria. Mahse, keimah hi ka inthunun zo lo fo thin a chang chuan. Mahse, nasa takin mahni inthunun, mahni in control ka zir thin. Pathian avangin he mihring hi chu a chapo, engmah thiam a nei lo, finna a nei lo. Nimahsela mihring chu mihring a nih chhung chuan a chapo a induh tawk, tumah a hlau lo. Mihring chu tu mihring piang chhuak chu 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 a rilru put dan a ni. Engvange bawhchhe fa a nih tlat avangin, bawhchhiatna hrin chhuah a nih avangin a mihring zia hrim hrim a, he mihring zia hrim hrim a hi chu a tha lo a ni. Chu ze tha lo hne thei tur chuan Krista kan mamawh a, Kraws-ah Kan chin ral zel a ngai a chu mihring zia chu. Chuvang chuan Tirhkoh Paula pawh hi a nun, a mihring zia hian a ti buai ve hle thin a ni tih pawh kan hmu a ni tiraw u. Rome-ah khan an sawi chho tak tak a, tisa leh thlarau indona an sawi chho tak tak te kha a a tirah chuan ka hrethiam thin lo a ni. Amaherawh chu Kan chhiar kan chhiar chuan a tawpah chuan mahni a fiah dan kawng a lo awm ta a. Chutiang ang chuanin kan tisa hi thunun hi ngai em em mai a. Tirhkoh Paula nun hi zir dawn ila kan zir seng dawn lo a ni. Tin, chanchin tha avangin engkim ka ti thin, a ti. Lal Isua Krista thu avang chuan, Pathian avang chuan engkim a ti thin a nih chu. Vawinia hian Pathian nung ringtu nang leh kei hi Krista thu avangin, chanchin tha avang hian engkim hi kan lo insumin engkim hi kan lo ti thin em? Chanchin tha angin kan lo ti thin em? E, zir tur a tam hle mai tiraw u. Kan pian thar hma chuan kan duhna lam lamah kan kal thin a, zu te kan in a, hmeichhia mi panna te kan hmang a, aw, sual eng pawh kha kan va ti a, kan tan sual kha a ni hran lo ang khan a lang a ni, ni tho mahse. Nimahsela kan pian thar tawh hnu chuan Krista ah phuar a kan awm tawh avangin kan duhna lam lama kan kal kha a thiang tawh lo a ni. Nula chu a nulat lai chuan tlangval a duh zawng apiang a ngaizawng thei a ni, ngaihzawn atan a thiang a ni. Nimahsela nula chu pasal a neih tawh hnu chuan A pasal laka phuar a awm tawh avangin a tan mipa dang ngaih melh kha a thiang tawh lo. Chutiang ang bawk chuan vawinia hian ringtu kan nih tawh chuan mahni duhdan leh nuam tih zawng apiang uma khawsak a rem tawh lo. Min kotu leh min neitu duh dana nunga khawsa tura invawn hi kan tih tur a lo ni ta zawk a ni. Nula chu pasal a nei a, pasal a neih zawh a pasal a phuar a belh bawm a a awm a, a pasal tana rinawm taka a awm khan chawimawina a lo hlawh mai thin a, hmeichhe tha a lo ni mai thin a ni. Nimahsela pasal thu anga awm lova mipa dang a ngaihmelh fo chuan mark a tawk dawn a ni. Isaia lehkha Zawlnei Isaia lehkhabu pakhatna Isaia bungkhat thu kha han chhiar ila. Amoza fapa Isaiah-na Juda ho keimahni ang bawka Pathian Pathian ngaihsaktute hnena a thuchah hi maw? Pathian hianin mi hla a tih te hi maw? Hetah drugs addict te, hetah a enganiang va inkhawm ngai lo te chauh kha mi hla a tih te kha ni lova. Ama huat zawng ti thintute chu inkhawm thin, thilpek pe thin. Dan ang thlap a sawma pakhat pawh hlan thin. Inthawi hunah pawh inthawi thin. Dan ang taka tha taka ti thin te hnenah khan a nia tih ni. Kan chhiar mang e aw. Lalpa chuan in in Isaia bungkhat chang 11 atang khan lo ngaithla ila. Lalpa chuan in inthawina zo zai hi ka ten ka tan enge a tangkaina awm. Beram pahal ral hlan te leh ran rual ran chawm thau te chu ka hne ta. Bawngpa te leh beram no te kel pa te thisen ah pawh ka lawm lo ve. Ka hma in lan tura in lo kal hian ka biakin hung chhung kawt lai rah hi tu in nge phut che u? Thil pek mai mai te chu rawn keng tawh suh u. Englo rimtui chu ka tan thil tenawm tak a ni. Thla thar te, chawlhni te, inkhawmpuia insawmkhawm te mai mai chu ka ngai thei tawp lo mai. Khawlohna a ni. Inkhawm ropui tak pawh hi in thla thar te leh in hun bi nei kut te chu ka rilru chuan a hua a ni. Ka tan thil hnawksak tak a ni. Tuar ka ning tawh e. A mite hnena Pathian thu lo thleng, Zawlnei Isaia hnen, Zawlnei Isaia hnen Pathianin hrilh tura a ti a ni. A mi ni lo te an ni lo. Heng mite hian Pathian biak dan pangaiin Pathian biak an ti, an bia reng. Sawma pakhat te thilpek inthawina te an hlan reng. Mahse Lalpan a ngaih theih lo chu maw? Khatiang ang ti reng si khan Khatiang ang ti reng si, inkhawm reng si khan anmahni inthunun lova an duh duh an ti thiang emaw an inti a, an tisa chak zawng apiang an ti a, an nun an thunun lova, an inser hrang lova, chuvang chuan Pathian thu kha Isaia hnenah a lo thleng ta a ni. Tichuan Isaia chuan Israel ho hnenah, a hnam thlan Juda te hnenah a zuk puang ta a ni. Vawinia chu dinhmun chu kan dinhmun hi a ni ve tho mai tiro. Mahni nun kan in control loh avang hian, mahni kan in control lo va, mahni kan in thunun loh avang hian chu chu kan chunga zawl neihna a rawn sawi chu a ni ve tho mai. Mahni tisa tih puitlin, mahni tisa duh zawng tih puitlin kawnga thahnem ngai tak. Hetiang avang hian alawm Pathianin a hnamthlan Juda te hnenah khan in inkhawm ui in inkhawmpui urhsun te ka hua in thilpek te chu rawn keng tawh suh u. In inthawina te ka tan rim chhi a ni a tih ni. Pathian tan an inser hrang chuang si lo va, inkhawm ve reng tho si, thil pek pe ve reng tho si khan Israel ho khan an tisa duh zawng kha tih an thulh chuang lo va. Chuvang chuan Lalpa khan a ten tlat chu mite chu. Chuvang chuan zawlnei Isaia kaltlang khan a rawn tlang au ta a ni. Chuvangin keini pawh chutiang ang dinhmunah chuan kan lo awm thei a ni vawinia hian. Vawinia hian inkhawm thin, mahse lut thuk thei lo, tisa dan thulh chuang si lo, tisa duh zawng tih thulh chuang si lo kan nih chuan Pathian tan mi hla kan lo ni thei a ni. Pathian kan hnaih emaw kan tih laiin Pathian hlatah kan lo awm thei a ni. Chuvangin tunlai Kristian te tana inthunun tura pawimawh zual tlem han tarlang ila. A pakhatna chuan nitin fianriala Pathian nena inpawlna nghet nei tura mahni inthunun hi pawimawh khawp mai. Pathian nung neitu kan nih tawh avangin Pathian nena kan inthlunzawmna a ngheh theihna turin nitin Pathian kan pawl thin. Inthlunzawmna nghet nei tura nitin Pathian nena kan inthlunzawm hun bi nei a ni emaw, ni lo emaw, amah nena kan inthlunzawmna ti nghet thei tur thil nitin kan inbuatsaih kan neih a ngai. Chutiang ang nei thei tura keimahni kan inthunun pawh a ngai bawk a ni. A pahnihna tul bik a awm a nih loh chuan Zan tawngpawng men rei vak vak te hi ti lo tur a ni. Zingah duh chen chen mut pawh hi ti lo tur a ni. In control engkim mai hi kan nun hi a awm tawk ang zela in control thei tura kan inbuatsaih a ngai. A pathumna chuan mahni hnaah theuh fak tlak hlawhtling tura thei tawp chhuah a, mahni inthunun kan mamawh a ni. Vawinia kan hnaah theuh kan thil tihah theuh tumah chu kan famkim lo. Lal Isua hnen kan thlen hunah lo chuan tumah hi he khawvelah hian kan famkim ngai dawn lo. Nimahsela famkim ngai lo tur mihring hi a inthunun lo chuan famkim lohna bawiah a tla lut leh mai dawn a ni. Chuvang chuan kan hnathawhna theuhah te fak tlak, fak hlawh, hlawhtling ni thei turin keimahni kan inthunun a pawimawh. A palina kan hrisel theih nan ei leh in kawnga mahni inthunun te, kan tana tha lo tur zuk leh hmuam chi hrang hrang intheih chi a engkim mai a niang chu. Hengte pawh hi kan inthunun a pawimawh. Ringtu mu engkim hmuam thei, engkim ei thei, engkim in thei tan chuan hrisel ngaihna hi awm lo a ni. Kan taksa chauh a hrisel lo a ti hrisel lo a ni lo va, kan thlarau pawh a ei chhia a ni. Chuvang chuan kan thlarau pawh a chak thei lo a ni. A parungna chuan engkim tan hun ruat a awm tih hria a, engkim a hun taka ti tura mahni inthunun kan ngai a ni. Tu emaw anga ruahmanna tha deuh deuh nei a, tih leh si lo, thawh awm si lo chu ruahmanna chu a thatna ang anga mark a ni thin a ni. Tu emaw pa pakhat pawh a buban hmun ṭin ṭin thum hmun lai mai a nei a ni. Tichuan a lo thlawh lo hun a, A va fe ta ngei a, naktukah sawlai saw ka thlo anga a tuk leh he lai, a tuk leh ah mual heti lampang, aw a tuk leh ah kang lampang, a vawiin chu thaw tur a awm lo a ti. Ruahmanna tha tak nen a haw, a ruahmanna chu tha lutuk. A tukah pawh va kal leh chutiang bawk chuan aw helam hi naktukah ka thawk anga, helam hi naktukah a tuk leh ah, helam hi tuk leh ah vawiin thaw tur a awm lo haw leh chuti hlir chuan A ruahmanna chuan a a lo kha chawlkar khatah a mam parh dawn, a thlo zo vek dawn a ruahmanna chuan a tha lutuk. Mahse chu ruahmanna chu tih a nih loh avangin a tawpah chu a lo chu mark a lo ngai ta thin a ni. Chuvang chuan ruahmanna kan siam te, beiseina kan nei te hi kan thawhchhuah pui lo chuan awmzia awm lo. A tawmna Rom bung 12 thu hian han khar dawn ta ila, he khawvel dan ang hian awm suh u. Pathian duh zawng a tha leh lawm tlak leh that famkim chu in hriat fiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u tih kan hmu a. Helaia chiang tak lo lang chu maw? He khawvel dan anga awm lo tura mahni inthunun a ni. Chhiar chiang lawk ang aw Rom bung 12 kha. He khawvel dan anga awm lo tura mahni inthunun min zirtir. Chu chu min zirtir a tum. A pahnihna chuan Pathianin a duh zawng hrefiah turin min duh a, chumi hrefiah thei tur chuan tisa duh zawng thunun turin min zirtir bawk. A pathumna chu kan hriatfiah chu zawma danglam tura mahni inhneh. Chutah chuan rilru thar a lo chhuak a, mahni kan inchinral na zerah engtinge kan tih kha? Kraws put chu i mahni nun chinralna kan ni chinah kan sawi kha maw? Kraws nitin mahni hrawm pawisa lova kraws putu chuan mahni a inthunun thin a ni. Chu chu kraws put awmzia nia, tisa zia kan thunun hian Lal Isua kraws kan lo pu a ni. Lalpa duh dan ang zela tisa zia, Lalpa thu ang zela mihring zia, tisa zia kan lo kan lo thunun hian nitin a kraws kan lo pu a. Chu kraws kan lo put zelna chuan tisa zia kan lo ching ral zel thin a ni tih kha vawinia kan sawi theih tawk ni sela Lalpan a thu kan sawi te mal min sawm sak rawh se. Amen.